Aw hei catalytic converter kha turbo chhiat chuan check ngei ngei tur ti hian camera in kan en a valmawi an lo en mek a ni hei aw tunah khuan catalytic converter khu khawmaw tih eng tiang hei hi tlem umm khu a then a kua a hnawh a hnawh tu a kua chu tlem tawh a ni khu hnawh tu tam tawh mai khu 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 ni ta khu silencer chhungah khuan camera kan thun ta maw tikhuan turbo chhiatin en ngei ngei tur chuan turbo thar thlak thutin silencer hi turbo te ling vut zel a nia chuan a case chu catalytic converter hi a zam a a chhe tawh thin a chuan hei hi tikhuan khu a kaw chin khu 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 kaw siar siar khu khat vek tur a nia khu zam deuh fur tawh a nia turbo chhia oil a peih tawh chhuah peih tawh phei chuan tih ngei ngei en chi ngei ngei tur vala han ti hla hlek teh le ti hla hlek rawh aw dik dawn a dik dik aw dik khan a dik e. Umm khu tikhuan in hmu thiam em tikhan a kuak awm dan a chu nia a tawk e tikhan le ui off daih rawh le exhaust kha le chuan umm bawihpuia'n hei pick up steering box lo sil fai a hei kan repair leh dawn a bak la ko khawp mai saw ti lai saw kan zo tep a saw saw ni bawk a khi ti laiah khian sumo gear siam tur a nia. Helai 207 a hmasa zawk hi differential siam tur a nia hei hi hnung zawk hi nung tha thei lo nia da tlan laia thi a ni thung bawk a umm hei school kan tan mek a nih hi school kan tan dawn tan an start dawn tan a nih hi BS6 ho tarbaw chhia hi hei ni min a tarbaw chhia khani hei oxygen sensor te hi carbon. Nasa tawh khawp mai hei tarbaw chhia tarbaw bung khan hei tukin ah kan chhunzawm a nih hi maw no zial zo zial hi ka zu leh phawt anga dik mai ang aw chuan tarbaw hi a man a to khawp mai a BS6 bik hi maw chuvang chuan oil leh englo khi fimkhur tur a nia khu a man a khu BS6 tarbaw. Singhnih sanghnih za 27 man a nih hi. Bolero BS6 bik ah maw chuvang chuan hei a thar hi a kawt ang lo in a ropui thei ang ber hian an rawn tiam an to thei ang ber tur hian company ho pawh hi an sumdawng riau a motor chhuak thar apiang hi hlawm lian a lian a lei hi a ngai a hei hi a ni rit khawp mai hei kg sawm chuang chu ni daih ang hei hi maw. Hei an hawng han hawng teh kan en tir anga heng hian an en duh thin a hei le a camera ringawt kha lo buaipui suh khi amah leh amah thla lo in lak leh tawh khi.